Malsom na lovin pathian zok la. Malsom na chuan aron zok mayang se. Episode masalama kan hmu tawng khan sawian hian Hall of Souls ti chiatumin alliance saktak sia madua chumi ti tur chuan Central Plains a Polian pathum te thopna amamo ani chuwang chuan sawian chuan somna lekha a thon veka Burning Flame Valley a kalin anni chuan a somna anpoma yaula po flower seka kalin an Green Elder Fairy Chingju ala min theilawa Fairy Chingjuan yaula hena ni thum hnuwa Falling Star Pavilion a kan lokal lawani chuan kan pom lautina ani ang ti in akal sanani kha ti chuan chu bin hnuwa chuan asin chu Falling Star Pavilion a in thak le a chuta chuan yaula le sawin ti chu an lo kir le to ani sawian chuan Burning Flame Valley ti chuan tho ho chu an du ti soin tuna chuan flower sek le pil tower te chana chi an hnak to ti a hrida yaula chuan flower sek laka chuan beisei a san vak lo thu le tho ho puetana an soma wangin Hall of Souls te chuan an beya an beidong hle ani atia sawian chuan chu tiang ani chuan engtikong point pil tower chu alliance an tel tir ngei angai ti asoya chu beisei turom chunani to ati yaula po chuan chu adu hlea pil tower hian Hall of Souls hi an hove hlea ma se boina chuan anin hnam hnoi ngai lo alliance a hin tel du don nge don lo ti soilok a har sa hle ani atia Master Feng chuan lekha thon thale mei turin rotna siama ma se yaula chuan hetil hi apoi mo lutuk antan ol sam taka thutuk na siam theina chi ani lo thu asai amale sawin te chu anmani mai chan nge ya betura kal angai thu asaya Master Feng chuan chu tha ti hlea an omlo chung chuan Falling Star Pavilion chu thatakina enkol zone ti ashila thilpoi mo takani awangin yaula chuan chumini vek chuan an chuak ngal zone ti asaya Darkar engmazak nu asin chu Pil City a in thlaka sawian le yaula te chu an thleng to ani yaula chuan hunrei tak nu Pil City chu a hmule ta a thil tam tak chu a in thlak danglam na sa to hle ti a hmu Pil Tower chu a ma ang bakin alaro pui hle ani atia ma se small Pil Towera elder tam tak te chu angai tu a vote manga thil engkim an rel thin awangin sawian chuan small Pil Tower chung chang chu awai khanan a theta a enge ani azota yaula chuan mitam jok chuan Pil Tower chau an hria ti a soifia ma se abul pui ber chu small Pil Tower ani Pil Tower chunga hian tho hona le thutluk na lian tham jong chu elder senior te vote manga siam bekani Pil Tower din tir atang khan pon lam thila anin rol ngai lo atia alliance tel tura an somna chu elder pathumin pomma se lo chama hona chance ala om tho atia sawian chuan Hall of Souls Central Plains pum puithunun thei khopa chakan ni sia chuwang chuan mi zongjong in pum khatir tu le kan mel malian ber Hall of Souls ne tur chuan Pil Tower thlop na hi kan nei nge yangai ing ang point harsadon ma se atia chu yaula ngai dan che po ani chu ti lai tak chuan elder kongji le tian leji te chu an lo thleng ta kongji chu anui suka yaula chuan a thian hlui te hmu chu alom hle a kongji chuan idam le hnuwa po Pil Tower I local le voi khatna ania iron kal har hle me atia yaula chuan Pil Tower elder te chuan min du ngai lova min lo lom don lo wanga ni ti ina changa tian leji chuan ama amhule chu alom hle ti asei yaula chuan serious deuh takin chan omlovin a local lo alliance chungchang soi ho tura Pil Tower local ani thu asaya kongji chuan alliance lekha don vele elder council ma a hlan ngal thuina changa ama ero chu an elder rilru khau tak terilru hne chu thil harsat takani a beina savio chung point vote pali chi alam hu thei ti a hrila vote pali chu ala tok lo elder council a hian seat pareda omawangin alliance pomani theinan vote pangatal anamo ani elder kongji chuan Pil Tower ancestor omlo awangin thil omdan chu ati harsa zual hle ni ina sei yaula te pani chuan beidon na an nei ve a vote panga na hmu theina tur kong awang hle ti chuan zuan kongji chuan ni thum hnuwa elder council in elder thar an thlang dona chu elder thar po chuan vote thlak theina anei don ti asoya sawian chuan elder candidate thar tur te chu tu tinge an ni ti azota tian leji chuan tundin huna candidate chakber chu old frek hu ani thuina changa ani chuan yaula hi a ho em ama hi thanani chuan alliance siam chu a phal ngai lawanga ti sawian chuan old hu chu eng angmi nge ania engwangin nge master chu a huat ti azota zon kongji chuan kum tam takal ta khan yaula le
all thu te hi pil gathering competition a anloin el to thi a hrila yaula hian a speed advancement method mangin high grade pil siamin hena achanga all thu chuan chu method chu adiglo ni inanga ya chutatang chuan a thinlunga huatna alo omta ani atia chuta sawen chun master yaula chu elder candidate turjinga atel thengem ti azot le zon kongsi chun atel thailo tur thuina changa adu thlanna in pil tawar a chuasana tuna lo kirle chu dan kal ani don ti asei chuti lai chuan hunglama tang chuan onal tak mai alo re chuaka chu tu dang ni lawin suan I ani chuan yaula chu tel thailo ma se sawen ero atel theiti alo soya yaula chuan suan ni mu chuan thil enge ma hriat chu anei amit meng chu mangai na mit meng po ani mei thei sawen chu anui suka zon kongji chuan suan I hian yaula chu ni tin na nga ka khoi hmuna po azong thin ti fiam thuina lo soya suan I chuan hawa ngoi mak turin ati lai deu tak chung chuan a thin rim dera chumi hnuah sawen chu pil gathering champion ani thule pil tower elder tana candidate thei ani thu asaya selection a hian telve turin dikna anei kongji chuan hei alliance pampuina tura kong thatak ani thei thu alo soya ma setuna chun old freak hu hian 9 color pil lining hip thei tur pil a siam thei to don ti asaya sawen chu ain ring to kem ti azot bok sawen chun a thei to pa chuang ti in het takin a changa kongji chuan an thlan ma hian sawen hian alchemist best level chu a tarlan angai dona chutiang chuan tu main a theina an ring hlel lawanga ti yaula chuan hun hlu le poimo tak ani thu soin in bo sena an tan ngal angai ani atia selection na tan hian sawian chu training pack atumani inti siak na ta na in bo se turin small pil tawara kirle an tumta sawian chuan elder zongjong hena lom thu athila ti chuan amal te ten an chuaka atop bera yaulaw le suan I te chun chuaka an in mel zewa engma ero an soidun law hun engema chen hnuah sawian chuan alchemist bet star chu adong ta yaulaw chuan hlim takin sawian chu tier 8 alchemist ani to chu achuang hlea a fak hle bok hol chung pakhata chuan practitioner pakhat chuan old hu hneina pila entira engthil nge ati sual ti azota old hu chuan a enfia thinrim takin pil chu scroll angin siam ani lo thu asoya extra herbs ada bel lo ni in asoi mi zongjong chu uluk takati tu le dan khau taka zom turin atia chuti lai tak chuan sawian chu aron pen chuaka old hu hneina chuan pil pakhata pe a en turin angena old hu chuan makati hle uluk takin enfia pil chuan rong thiang hlim tak le rim tui tak anei ti a hre thei uluk taka an hnim vel chuan dan phan lo thingna herbs an da bel ti a hre chiang hle a thin rima engwai nge dana zom lo ti azota hi alchemy dan kal ani ati chuti lai tak chuan sawen hnunga chuan yaula chu aron pen chuaka old hu chuan a hmu vele amang ang hle heta hian yaula hian engi ati ti azota chuta chuan sawen chu azir lai ani ti a hre thiam ta ani old hu chu zataka nuin pil chu a pelet le a thu thang tam taka hriat thu asoya yaula tharau chu hall of souls ten anman ti asoi yaula hi adam chuak the hi awan nei hle ani nge yang atia yaula chu anui suka old hu thi main athi theilo ti ina changa sawen chuan hei senior hu ani MT azota yaula chuan ani thu rila old hu chu chu atuma ma se ading le yaula chuan adu thlannain pil tawar chu achu santi asoya yaula chuan pil tawar hian mal somna tam taka peya chu wangin lo kirle chu thil ni dan turpa ngai ani ti ina changa old hu chuan nui chungin tuna chuan a hre thiam to ti asoya yaula hian elder si ta duwa chu wang chuan zaklo takin alo kirle ni ina ngai yaula hi in elna hian ama challenge turin alo kala ni chuan a hnung tol don lo ti asoya yaula hian a theina dik tak chu a hmuthoi don ti po soin a chua ma chuan competition ground a kain hmu don ni atia alung oilo mel le sawen chuan boina aneya all thu hian a hrathiam lo ni ina ngai a chan chu a elpui tur chu ama ani awangin yaula chuan sawen hneina all thu hian ril runat na aneya misual ani lo ti asai hena le chaklo nain amita ti del zawani ase alchemy lama atuina le thiamna chu keima ang thawani thiam takani atia ti chodi ni hnuwa yaulaw le sawin de chuan small pil tawar laman pana in elna hmun tur an thlenga pil tawar elder ta chu anon thlenga mi zongjong in elder ro puite chu za takin chibayan buka sawin chuan anjinga pani chu tier 8 mid level ani ti amua pakhat chu tier 8 advanced alchemy sania alai taka ding chuan a hriat thiam theilo ora ani ti a hrebok yaula chuan hemi first elder ani thua seifia 2 star dosing level ni in ancestor hnuai pil tawara senior berani
atia yola po hian alaka chuan azir laya ain ngai first elder chuan elder than chu thil thar ani lo thu le dan chu all sam hle ti apuanga tu po great sang ber pil siam tu chu achakanga ti all thu chu aron thlenga yola nen anin eldon ni in alangai rengani first elder chuan candidate pani te chu malampan turina kawa all thu aron pen chuaka yola chu pen chuak turina kauzui mase sawian zok chu lo pen chuakin master yola hena chuan atan hena achang don ti a hrila zaom takin malama pana mi zongjong makti a hlo hle o pakhat chuan sawian hi tier 8 alchemist ani thu le pil gathering champion ani thu alo puanga dan ang chuan atel theina tur dikna anei vekani all thu chuan makati hle meya heno panghian ahma chhanang ti aring theilo yola chu suan i bula ding turin ache chuaka all thu chuan thinrim takin sawian chu amela elder selection chu no pang infirm na mei tur ani lo thu a thila von hian alchemy dik tak a enti don ti asoi all thu hian sol ora chak tak chu ati chuaka a pressure po ana hle sawian point pressure na tak chu a hre theya ma se sawian chuan a master hning chu ti chet atum lo thu a sei chuaka old freak ho chu in ring tok takin anuya kumtam tak alchemy lama ton hriat anei to chu tu main an hne theilawang ti aring abik takin ahma chon mek tlangwal ngat phei chuan elder then kha chuan an lo sei howa elder pakhat chuan khut tlangwal khon old demon ho khu engtingi a chalas ngama lo ti elder dam pakhat chuan hei sawian ani thua seya yolau zirti le tunapil gathering champion ni mek ani awangin talen ro pui tak anei ti achiang hle ti in ma se midang chuan eng ang point talen nei ma se old demon ho hne tur chuan alano pangnu tukni in an sei old freak ho chu ni chungin yolau hne na chuan voin hian azir lai du tak chu atimol phodon ti le yola chu adot le tur ani thu athila alchemy a hian shortcut om lo ti afin fia don ti asoya yalawa tik te chuan a chan chuak don lo ti asoi bok yola chu azam ru dewa a chan chu small pil tawara elder din hun chu alliance siam na atana poimo hle ani sawian chu achak nge nge yangai sawian ero ain ring tok le thung tun thleng hian alchemy a emo indona emo alat kom ngai lo first elder chuan dan siam nan le angai to lo ti asoi small pil tawara damdoi siam na na man tur zongjong chu aum veka contestants pani de hian andu angjat harp an mang theibok voile khata chuan rom chunga thin le hnim kara tang chuan enga lo chuaka boruka chuan harps thiang hlim le engmoi me chu an lo chuak ta treu mai mi zongjong chuan hu no man ti hlea harp zongjong chu an kal khoma sawian te bula pool a chuan an ta thata veka sawian hian damdoi siam na ta na man tur tianga harps tam hi ala mungai lo khovel dang ang mai ni in asia ropui ti hle all freak hu chuan al pui ena chu ton hriat nei lo ang main a hmuwa chu tiang harps tam chu avoi khatna atan a hmu ani hmel hle ni in asia elder lin chuan an pani hian a in pe to empty azota an pil te chu refine tran turina hrila all hu chuan a furnace chu ala chuaka a hlui to hmel hle zoi moin leya ang hata kumtam tak refine nana man ani nuwa po a phatsan ngai lova a kopuirin tlak ber ani thuwa sei furnace chu a hala sawian chu uluk taka en tule zir turina hrila ma se chu ti la chun sawian chun a heavenly flames pali chu ala chuak rual thot maya lai mun boruak chu alumin adang lam ngal hle sawian chungchang la threlo elder zongjong chu anmang ang veka anrin lo lutukani sawian chun heavenly flames pali chu azom khom ngal veka chu history tu main anti ngam ngai lo thilani heavenly flames nena fuse a furnace aran chuarwal chuan mi zongjong chuan mak anti hleya ma se out hu chu anuya hi so mei me ani lo thule sawin hian yawlo hena tangin thil tangkai lo tak tak azir chuak pi asai alangai ne phleya kongji chuan out hu hian kumsom hi don lai pil refining chu alo practice to ti asai out hu hian tier 8 pil rong chi riat ne chu alo refine thei to a tuna phei chuan 9 color pil lightning rong chi ko nei pil lightning po a refine thei to ni in thu thanga ombok ti alo seya yawlo zam ru mel takam hu chuan suan ipo chu alo zam ru hleya suan i chuan hetiang level in elna hian pil prescription hi apoimo hle ti asei omzia chu engjat nge herbs aman ngai ti te engtia renge ahun amamo don ti te apil refine tura zirin apoimo ema chung injiana scroll te chu kumsom hnikal ta chung khan all freak hu hian high tier pil refine non prescription tamtak asu ala khom to ani chung jinga chuan tier 8 mai ni lo tier 9 pil refine na tura poimo injiana po aom tel yawlo chu a boy hleya
ani point tier 9 pil chu a refine theilo ni in angaya sawian hena tier 9 pil refine thei dan in zianas khol pahni apek ve po tier 9 low grade pil chawani sawian hen chu tiang chau chu a refine ani chuan he in elna hen a chak lawang ti a hlau hle ale lama chuan old frekho chuan apil chu uluk takin a refine a ama sign a flame lumna chu a siam rema ti chuan damdoi man ruwa thaber ber da chu a thlanga bukna mangin chiang takin ena engkim chu dikfam kim taka ti adu ani chu tianga ti zo hnu chuan farnan sa chuan ada luta a refine tranta sawian chu arel ruwa ha dam hmel hle chuta body seat pakhat chu ala chuak ta body seat mu chuan kongji chuan mak ati hle sawian hen body seat manga pil siam atumem ni ati son i chuan body pil pakhat chu great sang ber thlenga refine ni ma se tier 9 thleng a refine theilo ti ina changa chu tian ni chuan sawian hen enge ti atum ni anga lo tia sawian chuan a master chu ena a chak ngei don ti atiama yawla po chuan iana chu aring hle ti chuan sawian chuan ama ken ngei herbs tam tak ala chuak ta mi zongjong a thong le ta an quality po asang hlea small pil tawara herbs ain a chhelo a rolin farnan sunga chuan ada veka azat po alet ni zatina tipung bok old frekho chu amang ang hlea hetlang wal hian enge ti atumati kongsi chuan sawian hin body pil siam na atana amo aya tam athlan thu asoya aro mana chu athak danglam don eng ni ati tian leji chuan herbs tam jok chu body pil nen ala ingmil heti asoya yawla chuan ama point sawian ro mana chu ara thiam lo ti asoi sawian hin ama ngen strategy thar asiam ni in alang yawla chu a boy zol heya a chan chu heng a thil ti te hi a scrolla in siak nen ain mil lo sawian hin prescription dang anei ani aring ma se sawian a farnan su a nget lo ta hle meya chu tianga thil tam tak a refine a wangin na satakin a hin tran ta chu ti lai chun old frekho chuan a refine chun zom zela small pil tawala kum tam tak a om to ti arel ru na ngai tua a chua sang ngai lova zantin pil siam dan azir thi adu thu sam om chun chu engtika emo yawlaw ni ani tuna yawlaw chu adam le to a to ba chuan chance anei ta ti a hria a farnan sa chuan thil quality sang jok a da bela veng hian yawlaw zilla chu ngein pil refining dik tak chu eng ange ani ti alang tir don ti apuanga ti chuan old frekho chuan asol body chu a chhuwa tira direct in finance sunga chun a press route ta alchemist tam zak chun finance sunga herbs te da dik chu hlo tim na kong khar dik tak ani ti an ra thiam lo ti a sei bok a thil siam jong jong chu uluk takin a rem fel veka chuti ruwa chun sawena finance chu a nget lo zol zela a puak dar ta vek mai yalo chu a hlau thong hlea old frekho le elder dang te ro chu an lo nuya tuna chun sawen hin athil nei sovel bak thiam anei lo nia an ngai ma se sawen ero abei dong lo a flame mangin finance thara siam ngala a define chun zom le ngala old frekho chun anui zata heavenly flame manga finance siam chun omzia tak tak anei lawati sawen hin athil siam de chu alet nia amiksa wangin adu am hleti asya hi alchemist tu main hlotling taka anti theilo thilani atia herbs te an omna tur dik taka da chawin hlotlin a thlen thei ti asya ma se sawian chu abei dong lo chun zan zom chuan pil chu a refine zela ati sola tang chuan thil zir chuakin a beinon le zela zoi zoin a thil siam te dik taka mix dan tur a thiam ta ani ni aliam ta a old hu chuan muang chaina pil chu a refine zela a pila tang chuan thil rim tui tak aron chuak tan ta kian leji chuan old frekho hi a refining dan atang chuan ni thum chungi a refine zo vekang ti asai old hu hian flame demon type mysterious pill asiam ni in a ringa a hlotlin chuan 9 color pill lightning ati chuak don ani old hu pill chu liquid form a changtana wana chuan chhum dumaron pungkhom ta a yawla chuan old hu alchemy talent chu kumtam tak chungin na satakin alo thang chho tak zeti a chiang hle ti asaya chuan i chuan sawian chu ala thamwan me hle ti alo sei yawla chuan sawian chu pill chu alet ni zeta siamin refine atum ti a thrila hi a har sa hle atira chun foi tam tak hlo chamma se tuna chuan pil chakna in thlauna chu azir thiam ta ni in alanga tia chuan i chuan sawian an thil engzat nge a man ti apoi mo lo ti asoya body pil chu tier 8 pil rong chiko nei aya sang tier 9 pil a akai sang theilawani chuan a chak lawanga ti maktak main sawian a farna satang chuan engthil rim tuima aron la chuak lo he hian elder te chu atilung oilo hlea elder pakha chuan sawian khon enge ati engwan nge energy in thak danglam na engma ala nei lawatia small pil tawar elder tamjok chuan old demon ho hian tuntuma hian hena achang sok ngei don ni in an lo ngai to a
มาเซฟัร์สเอลดาร์เอรอจูอังไอดานาดังลักสาเวนะจุงะทิลดังลำตักอัมุทัยจูอัลคิมิสตูมาลกาอัลมูง่ายเหล่าทิลานีงอยรังอินสาเวนจูกุมตัมตักจุงะอัจนโตมีทาเลนเต็ดตักจูอันนี้ตีอินอังไอตัวฮุนอลิยมเซล่าเอาทัวปิลรีไฟน์ชวนสเต็ปโตเบรเชงตาฮาร์ฟดังเดจูอเบลชาอปิลรีไฟนิ่งดานจูอัมันดานเลเจดดานตัวดิกตักอันนี้ตีอาศัยปิลกาเทรินคอมเพติชันยาวลาวันปอนลำทิลติเทนับหางแชมเปี้ยนชิพอารุกสักดานเตซอยน์สอดกัดจูทิลดิกอันนี้เหล่าติซอยน์ดานเขาตักซุ่มเล่ดำโดยลำเชียนทุกตักเจวินปิลคุณลิตี้สร้างเบรอาเซียมเทปีอาริงบอกอาตุมรูนักเก็ตตักเนนชวนอตอปาชวนปิลชวนอเปียนเซียดิกตักอารอนเซียมจันตาร่างตะกินนันกลาดปิลไลดิ้งจูวานาอารอนหลังตาที่ชวนเอพิโซดจูเฮตาเฮียนอตอบตานี่เอพิโซดล้อมเล่ตูรเฮียนตุเงเห็นนัจังโดนตีเล่สาเวียนเห็นเองปิลเงอาเซียมชัวโดนตีกันเชโดนันนี่เอลดาตัมตักอทองเวียวโดนเงมีหนุ่ยจัดโดนอันนี้โดนเอพิโซดดดเลมิโนคิวสักเล่เท่าโดนเนี่ย